Tun trum chu Mizo story kan lo chhiar ve thung anga ngai nom in ti ngei kan be sei drama hlui da khom nen khan kan ran da chok thren don ani tuna kan story chhar tur hi a hming chu zero te ani a siak tu hi RSP Radio Star ani kan tlai le ber don ani hi ti a nui ha khak chung chuan kalo hma na anin gate lam chu ka thian nu rem siami chuan a ron pana a hnunga chuan rem siami u chia zero rem fela chuan a ron zuya urem fela hi kan senior cha ni in polsom pahnih a zir meka ni dang ang bukin a uniform chu a in hmel hle a bike ah chuan in thazo ti hria che chuan a lon kaya ka in reng lai chuan rem siami chuan ring leng long chuan ka soi chui hria em ka beng bula tak chuan a ron ti a ka phun a salutuk chuan ka tum ai ring chuan ka changa hria kalau ti tak vaka chuan ani le enge ka soi sindi la ramoi alo ti vin thaka a thil soi ka hriat miau lo awang chuan kalau nui tlon ta ringot in lakal na nge atlai to sin ron ti lung lung tu chu rem siami nu numhing sangi ani har chuak zokin man mo bakleng chuan school lam chu kan pan ngala chak zetin urem felapon min lo tlan pela min tlan pel rual cha chuan he pa khal chak thei lu tu khi chu o ti in rem siami chuan a u chu a soi chezuya ala accident lawang ti po a soi thei lo a ti chhun zum ha zat school kan thlen chuan rin lo ka nge in kan tlai le ber roll call an lo nei mek lai chuan sarma bia ka chu lu kan dila min mel rum le khop mai nangni pahnih le buk mo last warning ti in lu turin kut zai zir chuan min soma rem siami nen chuan in mel zukin kan lu ta sar chuan lel rem siami le sindi ale peka chuan in thlai le ani chuan ka shem to ang cheu kan thut na a kan thut ral chuan a ron ti a kan mong ko hria tham lek chuan yes sir kan lo ti angei to katling le hle ang sarma bia ka hi chu student te nun ti hriom ngoi tur a piang ve ang hrim hian a student te hi min ti khongai thlaka min shem le mi ti za lama chuan gold medalist hi ani ringot rem siami nen hian te tangin kan in koma polsom kan pa chwa hnu po in class 11 science ve kan la a kan pahnih te chia hian kan in kom chot ani ber shop break ah chuan in swal anom thu chu school puma chuan athang chak le khop mai in swal a ber te po chu tudang nilavin ka chanu u zero rem felali a chan te bokin mi an lo ti buai le ani ome school naw pangdang ho chuan anin swal lai hmu ve lo hlau takin anin swal na lama chuan an sa hok chiama keile rem siami chuan ngaya kan nei to kan skula boina a oma piangin zero rem felale a thian te hming alang ve zia hau ve thin ma se an sim tak tak ngai chuang lo urem fela champa vai oma tia an ko thin hi kan school principal fapa ani miawa no chwa em chu an tok ngai lo teachers te ho po school no pangpung khom chu mani class a theu let vek tur ati in an boy hle a mi pazir tir tu ti howin in swal mek te chu an lo thel ve mek bok kan class a rem siami ne na kan lu chu kan classmate si ho chuan rem fela pa zia le chiat lo zia ha hi pin an lo sarmon le to rem siami chuan a ei lo hlum kher mai amit chu mengkwal ralin kan thutna lam chu kan pan zui ngal nal nala ler hlum lutuk mai ti in ka hriat phak lek chuan abula ka thut thlak ral chuan alo phun ro sa a urem fela te chu tingi anin swalang le tia kalo tong chwa ve chuan lerem fela thatdu lo wang bak ani le top nang alo ti du lek class kan lak le hnuwa chuan lunch period alo ni a tiffin kan nei zo chuan pon lama rem siami nen chuan kan tel kwal mai maya staff room kan kalpet lai chuan staff room a sarma bia kan in ti boy ho chu an mong tama alo ver zot lai chu ka va mu phe fo a ka khongai hlom kher mai nui aza bok si rem siami chuan acha voro se na an ti chuan anin swal to lo ve mayang ti in kain na lam chu alo mel ve a kalo bu ngut school bana chuan ro asur sera asur tam lawang ti in
ngai chang lovin kan haw luya kan haw lai mek chuan a ruah chu tammang kheng chuan a rawn sur ta kan hu ta sa sa ti in thleng thak chuan kan do haw ta a nuam kan la ti phian zui in chhung ka luh rual chia chuan kan hmu chuan enga tingi ruah te in dowa in va han a ha thlak dun thin take aw a lo ti vong vong va in thlak la in tilum va tang che idam lo mai anga sin a ti chhun zom le ngal zat ka rum chu panin thawmhnawlum chu ka ha a ka in ti fel fai hnuah chuan khuma puan chu sinin kamulum thana ka phone chu bi in remsiami message ka chhiar rual chuan ring leng lawngin kanui phu ngal thota remsiami chu apa nen ruah kan do haw chung changa rap battle an lo nei ani awme remsiami nena kan in biak zo chuan kamu hil seka ka thole chuan choi alo hun der to choi lai chuan kanaw Mary ram hmangai sangi polizir lai chu ka vel chap le trala ka pa chuan ava hawi o no pangmai mai ani kha alo ti khur khur kan chung kwai hi pali ni in kanaw Mary hi kumsom mi ani a poli azir ve mek ani ka pa hian sawkar hna chete chu a thok ve a kanu ero in lama atal deuh chot thung kanu hi na sang emo na zawm emo thok ni lem lo ma se ama hi a om zawm thiama kan venga ro ro chuan Mizo ron chu ani phave zinga chuan school kal turin remsiami chu kawasoma anin gate ka hong fel cha tia rem fela chuan Cindy voin chu I thian nu adam lova school akal don lo alo ti a kamu chu awi ngal vek rem fela chuan min khongai deuh nge arwala bike kalve mai tur chuan min som ta a ka she ve tum sang bok si mani chi a kal ka she ve le tho bok si a rem fela chuan min she thiam tak hian remsiami nen chia inin kom thin si a nangma te kal chu a shom don e mai local ve mai ro ti in a bike nung chu alo kok zewa she tho si du thlan tur dang nei chuang si lawin a bike nunga chuan ka chuanga ka chuang fel chia tia chuan kan tlan chuak ngal chu ani mai in chil hman lo pheila chuan ka bek liam dei mai the ani in ring hman lovin kala au chuak zui rem fel tak sa che dat dan atang chuan anui ti ka hre theya angei om ve thei ngot mai school kan thlen chuan rem fela thiante vai oma somte a thlenga ram din puya le ringa te ho chu an bike bula theu chuan omin meizial an lo zu khu hlat hlat hloma an thian ho hi anin rwal khatlangin an lu ru po aring hlom hle a an bula kan vadin chuan min lo chai ngal sap sap bike adin rual rual chuan ka chuk ngal vata lom thu shil chu ka du viau na in a thiante anom ve ve ka wang chuan ka chak ve khang lang chuan nakina ka shil mayang ti in kan class lam chu ka pan zui ngal da ya remsiami omlo chu a hriat hle mai lalram moi po hawngai khopin ala tongmi alovania sarma biak kan min fiam pa chuan alo ti khera kanui thape me ulo remsiami omlo chuan mood ati off kher mai school bando na chuan zero rem fela chu kan class a chuan aron lut le hlol maya kan class me che ho po an lo za le hlom khop mai rem felan kalam aron pan chu mak tilutuk hian ka en renga kabul hnai aron thlen meu chuan ka thutna atangin kaloding fel der to bana karwalin lo ho ta che remsiami ilo kan pa bukanga ati chuan kalu chu rang zetin kalo bu a engma po soi to lo chuan a chuak zui ngal a chhuat rual rual chuan kan classmate che ho chuan enge ron soya ti in min ron zot fata min lo mel rum fe fe po an kat nok mai a nuam lo chu ka ti ril ru viau maya a chat lo thu soi zui nak nak po an bang chuang lo school ban chuan a rem fela chuan a bike a thurun chung chuan min lo nga ka min hmu rual chuan ka din na lama chuan a ron tlan phei vata ka zon a ron thlen chuan a bike nunga chuan kalon kai vat kan tlan chuak chu kan tlan chak le lutuka kami tui po a per sok sok ni ber hian ka hria rem fel tlan mong ve te che ka ti ta twar twara a aya chak zok ma chuan ala tlan zui ka urol top top chuan ka awa keima zok chu ka ha a hnung ka chum dot dot mai a ron ri chuak hak hak ifa au ring reuh ve
alo ti duh leka anin kota kan din hnu pawh chuan kalapa ngai thei meu lowa kalu te chu a hai mup mupa ka thin phu pawh a rang hle kaluak mai dawnin ka hria ka haw leh phot si mayang zan lama ka rawn kal leh zawk mayang tiin kanin lampan chuan chak zetin ka tlan haw kalo thla dawn che em ni a tih pawh chu ka hrilo der mak tawh lalrem fel hi chelo viau ma se voin atang chuan ka hmel ma ani to ang in ka thlen chuan rem siami chu ka khawl ngal vata ani pawh chuan a rawn la rang hle voin thil thleng ka hril chuan ringmang kheng hian a rawn nui khe kwar wara kabul hnaiah chuan awmse ka beng hrep du ang zana an ina ka kal tur thu ka sawi chuan eitur chi hrang hrang min rawn cha leh teuh tawh rei pawh in bezui lo chuan kan data a zana chuan rem siami eitur min lo cha ho chu leitumin nuhming te dawr lam chu ka pana ka kal mek lai chuan kawng sir thim china mi parwal ruiti hria zeta lo thu khawm dal ho chuan tawngkam mawi lo zet zet chuan hmeichhe chung chang thu an lo sawi a an zinga pakhat chuan ka kawng kal lai mek chu min lo hmu fu chu ni in an zavai chuan kalam chu an rawn hawi ta thapa an zinga pakhat a rawn din chhuah rual chuan tlan mai ka tuma hmalam pana ka tlan mai tur chu tu awma emawni hian ka vai in tauh data a hmel ka en chuan a rem fela lo ni rengin rang zetin a hnung lamah chuan min pawta ka hmaah chuan a ding run mai rem fela chu vanei sial deuh ve tia mipa pakhat a rawn tawng chhuah chuan ka khur ti ti tawh a rem fela chuan zu hi chawtan ringlo la chu nang pawn a sial deuh i tung ve mai thei a sin alo ti a rawn tawng chhuak hmasa ber pa tho chuan iwa ui kom ve hmeichhia te chu insiam dial dial tur alo ti a a sawi zawh rual chuan a rem fela chu alo rum hmuta a sawi tupa hmel hmuh tum chuan ka va dak chhuak de de rem fela chuan nin hmel zet chuan min lo mel ruma thate chuan a hnungah chuan ka biru leh anin sual chu ka hlau ani bera an tam ro pui si rem fela chan leh ka chan chu a chhedawn lutuk tlat mama I hmel atang kha chuan buaina iwa chaw reuh ve tiin ka hlau ang ngei chuan an zinga pakhat chu a rawn por ve ta buaina siam chu kan duh lo mahse nang ni berin in tih miau te chuan kan hnial lo ti a rawn tawng chhuak chu vai awma ani khawi atangin nge a rawn lan te hlawl pawh ka hrelo ramdin puya thlenga ringa leh sawma te pawh chu an lo lang ngal vata thutak run hian zuri ho lam chu an melh khawi mai ka thla chu amwang deuh sawt zuri ho zinga mi chuan I thian te lo awm hnai wang ani maw I lo tawng huai ve em em tiin rem fela chu mei nei zet chuan a rawn tawng khuma a sawi zawh rual chia chuan a rem fela chuan a hmaiah tak mai chuan a hnek ngal sia a anin phek sual chu ani ta dir mai kawng sir lamah chuan ka tlan phei a ti mai tur pawh ka hrelo ham hai zetin anin sual chu ka thlir ani ber ka en thangam bawk si lo minute somhnih vel a hliam hnu chuan YMS hruai tu nge patling rual chu thingtum nen chuan an rawn kala rem fela chuan ka banah kaiin min tlan chhiat pui ngal engmah sawi lovin min tlan puina lamah chuan ka tlan ve ta hlawp hlawp a reife kan tlan hnuah chuan kan ding ve ta hram kan ha dun hle ani ang chu reife chu thawk pawh a mumal hlei thei meu lo ka lawm e aw tiin tawng chhuak hmasa zawkah chuan ka tanga hmeichhia zana avah de de tur ani lo alo ti chuan an ina kal ka tum thu leh rem siamin eitur min chah lei ka tum thu te chu ka hrila kal rawh tiin ka dar ton tona chuan a chela nuhming I dawr lam chu min pan puya kalo thlang che a ti chhun zawm nga zat dawr kawtah chuan min lo nghaka rem siami min cha ho leh ka eitur duh zawng ka lak khawm zawh chuan rem fela ta tur pawh ice cream leh lollipop chu ka lei sak ve a ka pek lai chuan a hmel chu nuihzei in sum hmel hi a anga ber khera a rawn ti chuan inge ka lo ti he hu a ka thil leh sak a in vung vung hnuah chuan pa lo e a lo ti chhuak haka ka lo nuih ta ringot an in lam pana kan kal lai chuan I thian te kha tiin ama chu ka ena an ngai to om lowang a lo ti sam et ka tawng duh chu rawn chhuak thutin thil hrang hrang chu ka zawt kuala
a in sual thin na chan te ka zawh chuan tawng ka min a daih tawh lo chin hi a awm ve a lo ti mai a ka ngaih dan a nih lo em awang chuan thil engkimah tharum nena chin felzial hi a tha ber lo isua pawh hian kan thil tih suala tharum nen min hrim thin ta se mihring dam lai kan awm tawh kher lawang chu ka lo ti por hrak a in ngaih tuah muk mel zet chuan a chal a lo ti chuar tap ka in thiam lo leh deuh chuan mahse insum hi a har ve thin em a lawm ka hre thiam tho che u ka ti leh ta ringot an in kot kan thlen chuan an in kota an thian te ho pawh kha an lo awm khawm leh der tawh a rem fil ane na min hmuh dun chuan min lo fiam na sa leh kher mai kalai lek lek zawk ani in chhungah chuan ka lut tlang ngala an awm pui pa sang zuala chuan mi lo beluama kan in biak zawh chuan a rem siami roomah chuan ka chho zui ngal a room kawngka ka kit chuan lut turin min ti a room chhung ka lut chu i varei ve a eki a lo ti ngal ringot mai a sawi zawh hman lo ring zet chuan karak ruai ruai a amah zawk chu a ngai a that loh hmel lutuk a tawpah chuan thil thleng ho chu ka hrilh zung zung a ke aimah chuan nuam a lo ti story kan ngai thlan a sa a story boys hoten a changtu nu te an chan lai nen a in ang em a ka lo phur ve em em ringot rem siami chuan rem fil ani na kan in hmeh thu chu ha hi pin a soya adam lo ti thei hil thak khopin ka chum dom zinga chuan a rem siami aladam lo awangin som kwal lovin school lam chu ka pan tlang ngala keimah te a ka kal hnak hnak lai chuan rem fela chuan ka zawna bike chu ron khalin a ti ding data chuang tur chuan min ti chhun zawm leh ngal zat min lo vakal san mai ro ka ti pawh chuan chuang wat mai ro min lo ti deuh hraka a tlai deuh tawh awang chuan ka chuang leh ta nge nge chak zetin kan tlan leh vok vok tawh mai ka lungphu hi a mumal thei meu thin lo lal rem fila bike khala ka chuan tawh hi chuan nileng chuan a rem siami awm ve se o ti chu karil ruah chuan a awm renga thian tha ber te skula an lo kal lo meu hi chuan sualpui tur an awm lo a skul kal a nuam meu lo tlaiah chuan a rem fila chuan mi lo nghak leh ran tawh a ka chuan fil hma chuan tlan chak lo tur chuan ka chah te te a mahse sui lo ang chia chak zet chuan a tlan chhuak leh ngala inchel hman lo pheila chuan ka tla let tawpin ania ka rin ni zandar ko bora chuan tu ti hriat lo atang hian phone call a rawn lut a chan ka tum mek lai chuan a tawp ngal dai a rawn rik that leh takah chuan rang zetin ka lo la a Cindy keimah pawnah lo chhuak ro a rawn ti thum bulbula a uri atang chuan a rem fila ani tih ka hria ka room balcony atang chuan ka chuk dak chhuak vata an thian ho chuan kan in gate bulah chuan an lo awm thap thawm dim zet chuan pawnah chuan ka va chhuak a ka chhung ten an hriat chu ka hlau hle an dinna bul ka thlen rual chuan zam su boya ti in thlenga chu rui ti hria zet hian a lo tawng chhuak a an thian ho chu an rem atang ringot pawh chuan an a rui zia ka hre thiam iwa saw ve ti in sawmte pawh chuan a rem fela darah chuan a lo beng thek thek a saw su boya ti in ramdin puya pawh chu a lo in hro sa enge ka ti chuan rem fela chuan kamita tak mai hian mi lo en kiawa sawmte leh vai awma chuan i hmel tha ka ti ka bial nu ni ro ti in an lo zai vela rem fela chuan ka rin lo lutukin nalram mawi ka bial nu ni ro a rawn ti ta phawng mai mak ti lutukin ama chu ka en tlok tlok a an rui wang mai maya min rawn ti buai chu ka ngei rir ru hle bawk kal mai te ti in en chhunga lu mai chu ka tuma ramdin puya chuan Cindy rem fila i hnawl man hi ila hmu viawang ti in ring leng lawng chuan a rawn awa ka chhung ten an hriat phak chu hlau tak ka ni rem fila yes ma chu kan haw dawn lo thlenga chuan a lo ti ve bawk a ka chhung te an har ka hlo awang chuan yes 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 ti zwah zwah chungin gate chhungah chuan ka luta hawtur chuan zawite in ka hrilh bawk a in chhungah chuan ka lu zui ngal dai ka khuma ka leh tawp rual chuan thil thleng te chu ka ngaih tuah leta an rui wang mai mai ti chu hrema ila zero rem fila anga chhelo mipa ina
min han bem ve te meu mai chu aruk tak chuan nuam ka ti in ka hlim hle bawk kar khat aliam le der to a remfela chu ka du ti ka hria ma se khazan atang khan ka hmule to mi alo remsiami som tura an ina ka kalpu in ka zong ru deuh thina ka hmungai chuang lo skula alo kal ngai bok si lova remsiami ka so chuan a u nau pa chu ka du ti a hriat ka hlau bok si nen ka sot le ngam thin lova ka thei top chuan ka se ve tang ani kan skul ban hnu chuan chang le bawng hnu te lei turin dora ka kala ka holam chu sang zwala remsiami te ompui twai chuan milo be siama kan han nui le ri thien remfela chanchen ka chot don emmoni o tia rilru ka siam mek lai chuan ama sang zwala zok chuan tai hian kan peng lo kang o ti in no duain obidat ina chuan min lu sana ka van nei ka ti don nge ka van duai ka ti don zok thlenganen kanin tok hlola min lo be bor remfela chungchang chu zak chung chuan ka chot tangi nge a kalo soi ve tur chu om ho lo na in remfela hian adu che ani kamizan po khan bem chi atuma azak box si a arui der ve rungot ani kha ati chuan kawoi lo lutuk ma se a hmel thu tak run mai ka hmu chuan kain siam rem wata ila naupanga remfela tenen chuan heti mai hi kan ni a izirna le i hmalam huna irilru pe photla ka dua ati le chuan hrethiam lo zetin ama chu kamit ko kalo san khum a ka belpa nei tur chuan class 12 e pass photangai don tina ani chu nawi ti pa chuan kasam chu alo twai thur veka kawa han ngei mai mai tak remsiami te na chuan home assignment ti turin ka kala ka phur hle remfela hmu in be se rana ka kal ani buka ka kal te reng chu ka zangwa mai in ke in hria an in ka thlen chuan remfela chu chauka a chuan alo om tak tak remsiami te anu nen an chhuah lok thu aron soi chuan kalo khol lok lo chu ka in che ruma lo ngak tura min ti ni om takin an sofa chu a kok zeu buka ka thut fel chuan thei tui hi min ron pe a ka che lai se sui lutuk amala chuan ka che dan khor lutuk mai chu min lo nui li ang suk le ngala kabula tak aron thutlak ve phe chuan ka tho tha le thei to lo ka in rin man ma chuan ka hmuya tak mai chuan aron fopa ka do mol ve to pringot a in la sang le va thawa ka sak lutuk om mai na shelo chuan e he ka ti chhuak ringota alo kiai suka ala pa em zui remsiami te po anron ho ve chi a anron ho chu ti zia takani remsiami chuan remfelani na kan lo thudun a hmu chuan mak ati hmel hle a in chunga chuan kan in zui chho ngal ruma kan lu rual chuan enge thleng ti in min ron zot ngala remfelan min phone awang khan keima effect alo la nei thui deuh nge thil engkim mai chu tlang tak chuan ka hril ta veka alo meng phok na samai ka soi zo chuan min ben le dom pa in zero anen in nei huna chuan ka swal thiam na samai don siamo ati chuan le ka lo chua a shimin in ni ti na mo alo ti le ka sha big lo chu tin ka lo chang maya ke ai ma chuan alo phur le to in ni anga ngai to pro min lo ti le mia atu ka chuan dan pa ngai te in school chu kan kal le a tui in tura kan kal lai in remfela le an ka sami dua ti te chu anin zui lai remsiami nen chuan kan va hmu a ka thin chu aron na zokin ka hria karil ru hria ni om takin a remsiami chuan classmate an nia enge mo anti du na niang alo ti maya ngai thadewin kom ve le mai ma se school bana bike an in phur ka hmu le ta ka chuan karil ru chu ana venga kalo mol zia ka hre chhuak rum remfela ti ang mi pa hian min du tak ngai don lo min fiam kwal vel mai ani hi ani chu katan chuan wana rc moi taka eng ban phak si lo ma se amoina in mi a hi em si ban phak tuma thei to pasanga kan ban kan phar chung po a kan ban phak ngai lo tur be seina be don thlak mai ani hun po aliam ve zela
rem fela le duati in zui po chu ka hmu fo thina rem siami bula chuan ka nui lui thin ma se ka chungril ero hri omna tam takin a phuar bet reng si mipa pakhat wanga hetiang ema kana thi kalawin ringai lo be se na chete kala nei ve te hi thlengdik turin ka du thina ka tong chaina pho ka thlen fo thin midang te chuan ka har sat na to mek chu hre thiam ve lo ma se pathian chuan kami tui tla zong zong te hi min hmu saka min tuam dam le the ani ti ka hre chianga ama lo chu midang bel tur ka hrelo thlahni aliam hnu chuan zan khat chu ruah na sa takin aron sur buan buana thli po chu a tho vuk vuk mai ka phone chu aron ri ka en chuan a rem fela lo ni a kala pawna chuak ngal tur chuan min lo ti kanat non le ka hlo to em awang chuan ka chuak hre hle a ma se iron chua ma lo chuan ka ho don lo a ti tla ta wangin rem fela lu lu zia ka hre chiang bok si dorkal chuan lamin chua ka tuma ka chung te po chuan kal lo mai turin min lo ti ni danga ikal mai do na lom an ti po chuan shelo derin ni hliap chukala a ka chuak zui ngal rem fela din na bul ka vathlen chuan a taksa a hu lo lai reng reng alo om to lova ni hliap chuan ka zon vat kan mit a in tong le chat to phaya ka om do na lawin en kol chang che ati chuan ka hing dot lekha thadewin lo zirla mi padang lo hnai lo la karon let le ve le ka ta ini khum khwa to ang ati le chuan ka mit tui ka dang zo ta lo enga tinge mi ifiam kwal ranga nuam iti viawem ni ka ti chuan ka o chu a khor der der ti ka hre thei min en run ringota duati nen inin hawa min hman tangkai itum mai mai ani kha ka ti le chuan nget zetin min lo kwa ta a oma chuan ka hmai chu ka phuma ka chungril natna te chu hre chhuakin insum zo lo chuan ka tap chhuak ta hom hom ka sama chuan alo chul heu hewa reife ka tra hnu chuan duati chu ramdin puya ka zenania vayo manin anin ngai zong alom ati chuan kalom ru hle a tlem talin soi fia bel se ka tingot mai ma se a soi chuak thiam le don chuang lova a thil soi chin chu ka ring ngal mia ani le enga tinge izin don reng renga ka ti le chuan kapute fapa hi football awangin Bangalore oma anu le apat ela chu anin chen box si a keiman ka chuk ompui mai angai dona ati chuan kalung chhezwal hlia ma se an har satna to lai mek chu ka hriat thiam sak angai ti hria in chhel taka omlui sham sham chu katuma kamit tui ero chu kaladang zo chuang lo ni thum aliam hnu chuan ka hmangai masak ber le a top ber na ni tur zero rem fela chuan Bangalore lam chu min pan san ta a ni tlatur eng sen phut mai chu ka thlir wang wanga kalo ngak rengang che zero ti in ka phun sapa kan in lampan chuan zoi muangin ka hota nak naka